Krista din channa November ni somni pani vantir ko swal le thate an vezel kan buan te hi ti sa le thi sen an ni si lo lalna tele thunei na tele he thim chunga khovel ro rel tu tele van huna te tharau swal ho te chu an ni zo ke fsc bung ruk chang som pani vanangel te chuan mishing chung kwa te hi an ron be thina keini thil ti ve thei engma hian min vong thei heklo kanom na hmuna kan maya engtik lai po hian pathian chakna a vun kan ni vanangel te rongbol na poimo zia hi kan ngai twa turang poin kan ngai twa lo thin ni in kangai anni tel lo hian enge kan ti thayang angel thiang hlim te rongbol sak ni talo ila engdin huna nge kan dinang ti ngai twa turin ka du cheu ani a mei apa de dodal na kan tong fo thina chutiang phe na chuan an zel thin chu thimna lal le avantir ko swal te ni in na an thok renga tuna khovel chungro rel tu hi tunge ni thimna lal puanzar hnuaya din thlang tu chu tunge ni le khovel pum pui hi ani ber mai iswa krista la pom lo zong te chuan an hruai tu atan thimna lal chu an thlanga a puanzar hnuaya an din vele avantir ko swal te nen an tangtlang ti na ani vantir ko swal te le pathian vantir ko te poin mishing ril ru te hi an thunun ngot bik lo keima ni chakna be tham tak le ril ru su khlek ang ne na thimna lal hi be tura hnuchia kan ni mai lova chutiang ani chuan kan hlo cham nge don ani chu wang chuan pathianin ruam man lok na engkim asiam felsa diam ani davida chuan sama pathian chu kan in hum him na le kulbing sang kulpui ani thu soya ani hne na chuan tlan lutin kan him thei don ani pathian chu kan in hum him na anga ngai thei hi a hlua engtik huna po khoi hmuna po tranpui tu pathian ani thei zela kan kong tin renga min hum him turin avantir ko te chu thu apedon ti asoi kan pathiana chuan tranpui na kan dong theya ama chu kan rin chanang chulam chu kan hoi reng anga kan vela angel ten min chilti kan ring bokang van thu cha keng tu te chu eng thua ma in thua min leilona an chukle chho reng awangin vanen kan in pepop thei reng ani keini enge kan an ve keima ni min tho saktu pathian vantir ko te ne na thoklang turin ral thuam fam kima in thuamin kan ding ve em mani kong zo na manga heng angel rual te laka kan kalshan mai chuan ramhuai swal te thlem the na hmuna kan in bar ti na ani nge yang